Ole ka chanela ka lo lom le veka cheu tun tuma kan thlir ho le tur chu The Gifted ti movie part 5 na kan en ho le don ani part masalam le en lo tan description na link da ani boke a episode in chan na chuan classroom chung lo langin Mr. Pom chuan gifted te chu an powara than thei top chin chu tun se son chunga tling vat turin alo shila peng chuan chu thil khir khan takani tur thu soima se Mr. Pom chuan school an chua nuwa masod an har sat to tur thu lo shilin batch thar chuan classroom chu an ron lua to tur thu alo shil bokani sin dot leya chuan batch thar te chuan notice board a an result lo en mekin time thar le grace te chu thlan chua zinga an tel ve a chuti lai mekin Miss Darin chu damdoi kar ni chung te me umai azon mu zo to lo awang chuan a boss chuan alo hau ve mek boka ti chuan a ma ang bokin Mr. Pom chuan gifted batch thar te chuanin an power an hu chua chan mek thu le an rin aya chaka an hu chua ma thu chu director chu alo shila an power chu a tha zonga mang chun zom zelin time po chuan thil ti bote zon mu na na lo mang thina ni thar chuan miril ru chiar theina power nein chu Miss Darin alo shiat chuan ruam man na thar angai to chua pha ta zok mai midang zongin an power an mu chua to lain Grace ro chuan a power alo la mu chuak ve lo ni in Mr. Pom le a classmate te chuan ala mu chua ve vat tur thu chu an lo shila aril runwal tur chu an lo ven pui sham ani chumin nu chuan Miss Darin chuan thar chu aron bia a office lama zui tur chuan ati ani Miss Darin chuan thar chu adam doi bo zon hu sak tur chuan ti in thar chuan thil zong hu thei tak tai ma omlaya a hne ti tura ati chan chu zotin Miss Darin chuanin thuruk thil ani wanga arin zok thu alo shil gifted zirlai batch thar zok te chu checkup an nei hun lo thlengin Grace chu abana chiwan tum lai tak chuan engamodik lo omni a hriat na aron nei ta thut mai hriau chu beng sonin time chuan pon lama a hruai chuak ta a thar chuan hriau a hlo wanga ngain a lo deuh hle chumi hnu chuan time chuan Grace chu a power ala mu chua lo wang le midang soidan wanga intilungai lo tur chuan a lo fuya office data an ruk dun lai te chu hriat chua tirin khata tang dei to khan atan chuan gifted te ai powa a special thu a shila chuan Grace thinlung po chu alo hne hle ani classroom chung lo langin gifted batch thar te chuan an class president thlan na hun an lo nei meka amal mal chuan an du zong an soi diat Grace hun alo ni ve chuan taimina athil hril kha hre chuakin class president atan chuan ama hming ron soi tanol mai power ala nei ve lo wanga power nei to te hriat chian ber tur thu soin 30 lo chuan kut bengin an lo lompui hle ani atuka chuan thar chuan Miss Darin shilang chuan damdoi bo chu azong ta a anti gifted singa pakhat chu manin aril ru chu a en sakta a chuta a mu chuat chu damdoi bo phena chuan gifted zirlai singa mi atel ve ngei ti chu mu chuak ta chumin nuwa time chu library a chuan doble in aril ru a en saklai chuan kang mei chua zana om ve ngei ti chu a mule ta a ma se chu ti lai chuan time chu alu ron na vakin chuata tu ta tok mai time damdoi ina shroya ni hnu chuan headmaster Miss Darin le Mr. Pom te chu om ve in Mr. Pom chuan alo endik vela peng te thian ho ba ka third po chu in thiam lo takin alo om ve bok Miss Darin room chunga tang alo chuak chia tia chuan third chuan pan hnain titura ati wang chawati ani thu chu soin Miss Darin chuan ngoi mak turin alo shil peng te thian ho po chu an lo meng phok man hle ani chumin nuwa Miss Darin chuan evidence om thei zong chu ati chenghala chumin nuwa peng le Miss Darin te chuan in biak na nein Miss Darin chuan a damdoi ming chu a soi chuak ta next 88 lo ni in peng chuan a ruk saka alo pu ve meka peng ero chuan a ruk lo thu le Adam doi soi chu eng thil nge ani po a hriat lo thuin a lo chang
zana chuan gifted ho chuan nix 88 chu engdam doi nge ani chia hriat tuma an lo ngai tua mek lain wave chuan CCTV atanga misterinin pona thila pai lai chu a hmuta a thian de chu aron thil ngal vat chu vele a thil pai chu char ngal vatin wave chuan a power manga thei top chu a ti nu na tumta a topa anung thei ta sham ti chuan laptop atang chuan an thil zon chu enge ani chia ti chu an hre thei ta damdoi chu taima chunga natna thlen tir tu le thi thei na hial ani ti chu an hre ta ani damdoi ina chuan thar le grace te chuan arukin taima chunga chuan engthil chia nge thleng ti hriat tu min an lo bei ve meka anni po chuan thil ni na tak chu mu chuakin ama ero chu damdoi chu taima thuaka mai ni lo chuan an zawaya thuaka a om vek ti chu an mu chuak ta makti taka an om lai chuan thar ta lu chu taimang chia khan ron na tawak mai chu mai ba ka gifted zirlai pet star ho zong zong po chu tiang chia chuan an lo om ve bok damlo de chu en kolan ni mek lain misterin chuan pan chu aril ru hruai koi lo tum ve meka adam doi rutu chu an zinga tu emo ber ani thu le peng chu an hruai tu ni turin atlak chia rengem ti in aril ru lo mina tumani officer chuan headmaster le Mr. Pomin damdoi chungchang le natna in ngong dan an lo soi mek lai chuan peng lo langin damdoi nei tu chu misterin ani thu chu aron shilta peng chuan datna try dar zel konga an malak dana du khop lo zia a soitel bok headmaster chuanin misterin ti solwanga ma alak vat lo wanga thu pha lo choin chakzoka ma alak tur thu chu alo shila Mr. Pomin zirlai te chu an him thei nan a ven reng tur thu chu a shiltel boka chu mai baka pengin puyan mamo lo azo chuan entik lai pu a puina an ton thei reng thuina lo chang ani school damdoi ina natna kai ho te chu lo langin misterin chuan an tamfel ma chu anin kai chon lo nan khung shadan ni tur thu chu a shila chu gifted zirlai te chuan lo sheve in tha an lo ti lo hle ani chuti lai tak chuan an makti hle turin wave chuan damdoi rutu chu kongka inkal chung sia kongkhar ri chemia lova alu thei chu a hmuta chumi omzia chu system an hack tuma password sheve tu ngei ani ti na ani ti chuan wave chuan phia rutu chu an zinga mi ngei ani ti chu a hre thiam ta ma se zona chu tunge ti chu ani ma se wave chu a thian te chuan lo thlop chia lovin peng po aril ru alo buai ve hle angai danan kha thup lai chuan pona chuan a chuak ta dai wave chuan va zuin athu soi chu adik thu le ring tur chuan avati chuti lai chuan pan lo langin ngai dan thatak na nei thu chu aron soita chu tleri power manga an hlau le hlau lo zon chua man chua hlau ber chu aron hriat mai don ani ma setler chuan an vai maya chuan rong pol chu mu vekin aom zia chu an vai chuan hlawan nei vek tina ani tler chuan thian vek an ni awanga chutianga anin ring hlel chu thil atlak tak ani thu soin pona chuan a chuak ngala pan chuan va zuin thlamuang taka apawar mang turawati in aduani phot chuan apawar chu a ayana sazoka ala than thei thu chuan va min le atumta chuti mek lain grace chu nanna kai lo om chun ni in thar chu alo thlamuan ve meka chuti lai chuan peng lo langin thar chuan gifted zinga mi thil ti ani nge ya a hriat awangin peng chunga chuan alo thin ur hle ani pan le tler to chu ron lut la in atopa an lo in min thei ta shama ti chuan tler chuan amal te in a en le ta pan fuina awang chuan na ma aya apawar chu chaktir tumin tuna chuan an hlau lo mai baka an hlau chan lian zong chuan a hre thei to a in to te a en kwal zelin an hlau chan lian a soi lang zela kona en don mek ti in mon chuan an thil ti chu a thla ka ti thu le hun rei tak chung an lo tho ho to wanga misualan om thei chu arin lo thu aron soi chuaka tler chu thil ti sual tu po alo ni ve thei reng tia aron soi chuan pan ngai dan chu alo ni lo hle anin hnial boi lai chuan tler chu ron tong chuakin an zinga chuan thil ti sual tu a hmu lo thu chu aron soita
chumi hnu chuan pan le tler chu in hmu in an lo in hau na sa hle a tler chuan apawar hmang tura nor lui anga ngain thinrim takin adu du dana omtira tum thu chu a hrila chu chuan pan ril ru po alo tin a hle ani in chunga po chuan wave le peng te chu lo in hu ve bokin wave chuan an in hau chan chu athil hmu chua wang vek ni ya ngain alo in thiam lo hle a ma se peng chuan chu adik lo thu lo shilin peng po chuan an zinga chuan phat san tu an om nge yani chu a ring ve ta zana chuan tler chuan photography tlapa corn ama a lo om reng chu hmu in avazom ve a anin thian thatna chu akara hlat to hle thu shilin an soilak lo lai tak chuan tler chuan corn chu damdoi ru chuaka danna the dar tu ani thu chu aron soita tler hian corn ka ngei atanga a soi a hriat du wanga lo zebri alo ni corn po chuan tlerin a power manga a hmu sak vek to ti a hriat awang chuan a lo phabik lo chumi omzia chu damdoi ru chuaka the dara anti gifted ho ne na aru ka lo thok ru reng chu corn a lo ni reng ti na ni corn kala tum lai tak chuan pan lo langin an thu soi zong zong chu a lo record vek a lo ni ti chuan thinrim tak chuan corn chu ati chan zo tin banglama chuan an dor bet ta a anin dor boy lai tak chuan corn chuan chemte phorin pan chu avit ta thut mai ti chuan chuak ngalin tlan bo atum lai tak chuan a thian te chuan an ron hmar hlo an mi zon chu corn a lo ni reng awang chuan makan ti hle ani corn chuan gifted hoina anti gifted ho an chui chua mai theilo chan bulpui ber chu ama awanga ni thu chu aron shilta a namtan omto lo chan chu peng wang tia ti el taka ati khum chuan peng po a thinrim kher mai thinrim tak chuan ati chan te zo tin chuti lai tak chuan hnung lama wave chu aron tu ta thut mai midang ho po chu an lu ron heiin an tu ve ngal corn chuan tlan chuak turin ruam man da fel fai takalo siam sa ring alo ni ti chuan atlan bauta sin dot leya chuan headmaster chuanin zirlai nan na kai da chu cctv atang chuan alo ena misterin chuan ron som ve in thil ti sol tu chu gifted zirlai te atang ani thu chu aron soi taboka an leader chu peng ani thu a soi lai chuan headmaster chuan in ring tok tak maya ron pot chatin gifted zirlai singa mi ani po in peng chu ani lo thu a lo shil headmaster chuan soi som zelin gifted zirlai te chu an mani le mani in beya an ke dar tur thu chu a lo soi ani thil thlen mek dan atang chuan headmaster soilok hi adik mel viau ni in alang gifted zirlai te chu an ke dar tak taka ngem le ti chuan episode po atop zui tanghal ani ka video thlir tu zong zong te in savai chunga kaloma part dot leya kanin mule theu don ania